Hello. Kaile Geronimo channel crime video thar halu chogleta. Tunjum kan Casey athuya angai noma arap thaka abon tuar turua a heavy utsuaka uluk devangai thak chi ni dona a story kaltuan laya like petura handset kha har sat dona wangin tuna hian kan pengal mai dona ni tin he channel hi lo subscribe lo ni chuan khoi me subscribe sak ve ngala notification khayon page chuan video thar lo chua piangin you first zia thei don ani he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril shoi koizong le tharum thona promote tumna homlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e October ni somparuk kumsang ni somparuk pathian ni zingania St. Joseph Kopui Missouri USA pak pakhat Croc Park anti munzau tak thingkung tamna la ya hian mi pakhathi adan pangain in soizoin atlan mega in soizoya ke atlan thin tele thirsa kor khalten anzo thin kong re lai dewa paltlang lai chuan kong lai thil dang lam deuh taklo mi a mutatlat mai atira chuan tutena mamidang ti dernan mishing leman lo da ani tering deva ma se a han en chian chuan a ngong vela thisen niom takkai a mutatlat maya chu vele hlau thong takin police phone ta ani athil mudan le aen chian no mishing ruang ngei nia hriat thu de chu chiang takin avsoya aen chiang viau chungin a kut chuan a khoi mi lo nin a soibok arong mu taksa chuan hliam te omem tian run zot leta ani chuan om zona hliam na deuh taka om baka a ngonga zaina nu maom nia hriat thuina lo changa 911 call lo dong tu tela chu an dil chut phiana arong mu chu bi panga mai chia engang takin nge om mingo nge mi hang ti te anon zot chik le zuala ani chuan nula nia athom no chu po thler vekani baka asira phe ko kom nin asoya chuta pola du tok lovin asamemo amite mo mulo tenon zot zuile ta chewa atu sei chun o yovak lo mati mai pol takani to ani chuan do thei takin amit po mu chian thu soya ameng kowa mit mudum lamani thu te thlengin a soi thei zelani St. Joseph Police Department a thokte chu a mun panin kal ngala aron report tuina soyang ngein ruang po chu an mu veta anut che tu chuan eng ti zong main ruang chu nut che tum lo shim ni hian alanga athom no zai thler te po arongom na sir maya chuan a nut che boka ruang del na lai na thel le a chuan thi sena kai nula ma se mak deuh main athom no ade chuan thi sena kai mi lo tlukani chuwang chuan chemte vi hlumani main athom no chu phel sak vekani arinom tabera akutina chuan kutin lema vuwa ti hriat thea chuti rualin atin lemte chu atla deuh vek thung tin akutin lemte po chu asamale atak sadel nalai arong noya chuan an char zui le boka chuti lova chuan thil tangkai beng han ti war hloi thei thilawang khop mai tol thana man roimo man ro dang eng ma charani lova a boi thak zol na chu mai che chu tunge ni han hriat theina tur thil ID card ang chiang ma charani tlat lo maya poi khoi tu zon chua chu thu dang ni se an victim ngei po chu tunge ni tian chui chu ma saka ngai dona an bulchan na a bul red rod don hle tia chiang ti chuan chu ruang chu a fingerprint an la an system atangin a kut je thla chun lo kol rengem tian an ena ma se amil pin mu zo tlat lo ama shet theina tura an be sen om le chu a t-shirt chu nia chu t-shirt chu Central High School t-shirt ania ti chuan chu nu chu tunge ni an zirlai hluyamo telo ni mialem ti te zot fia turin chu school Central High School a chuan mianin tirta ani chu ti lai mek chuan medical examiner in ruang chu alo endik ve mek boka tunge ni an hriat miau lo wangin chu meichhe chu a hming lema Croc Park Jane tin an chin chia ruang endik na tanga lan danin a ngonga voi ni zainia a taksa ombora voi ni vini boka chumi vina pakhat chuan a thin khoi chein a ko chunga thi puta chu thi pui tak ber chunin alangta
tin heta hian thil chin chiatlak deuh pakhat awm boka a thi ma hian thocham khopin a ngonga re ani tia hriat thei tlat mai bok ani tunge ni hriat chu tuma school lama kalte po chuan thu tharanon nei ta thuaya school thu nei tu tele an assistant principal tewa biain ruang thalak te chu anan entira ama kuma an school ron lut zinga mi ni ngei nan lo hria ti chuan an school record te an chen nuwa chu victim line tom tak chu kumsom pasari mi Kaytlin Root tiani tian finfia theita ani nu chui tu de chuan ani na chu hret chuak to ma se van tlang hre da puan chu chu tulan la tri lova chu ti rualin tol thana thlen thu chu zep theini chuang lova rin hlel tur neu ron report ponom lenwal thomai tu bernge chui chen masak tur ti ro film khur taka thlana ngai thung don ani athi don maya khan Kaytlin hi achung de bulaom lovin a chen nu kristali le api shi leite ina khosa tian chetoa tin kristalini tabithai hi anin kotloka khosa boka ti chuan abul chanan anni pathum chu thun an zot fi ngala an be se ngein anni ne na chang chuan thil poimo takan sheta mi pakhat kevina ti chu amain ama kuthlaka Kaytlin chuan lo pu toni ome chuwang chuan Facebook lama ponloin be hle toa anniang rual chanchin chuinol samta pakhat chu an social media account hi ni thin renga Kaytlin in ama kuthlaka kevina pu chungchang po chu an lo seina saviau maya chu tu Facebook lama ron sei chuak tu chu kevina zok chu ni le ngala Kaytlin thi mani nia khan meiche kuda thlak ngai lo thu ziakin kabil nu hlui le ka meiche mel hret te po zot vekula meiche kut ka thlak ngai lo thuan lo shil theyang cheu tin trong kampo adu thong reng hlea ama pu tu Kaytlin ngei po chu atek nge ani chumi po sa chuan comment po tam khop maya Kaytlin ni lam tong le kevin a chan tu te chu anin hnial luya akar laka in la thulai la deuh in la puitling dewang chi kha han ron tong ve zeu boka kevin a chan tu te phei chuan anin hnial na ber kutin thlak thu mai po chu du tok lovin Kaytlin ni mi mal nun thlengin an chui zuya mana po achutia khati to tivel adikle diklo po fin fia hlei theilo thlengin an soi chuak na sa hle ti chuan chunin hnial na po chu la top ma havin Kaytlin chu atual thi taringot tinania kevin chu rin hlelo ruala ni talo ani tin chunin hnial na kar lakha chuan tabi thai chuan Kaytlin ni ruangan chhar thule anina po police an ron kalto thu hi ron soya chumi po chu kevin chuan ron changin indu chuan court chu thlengila thudik chu ron lang chuak mayang aron ti ngal ringota ama rin hlel na ril ru nei sa tan phei chuan chuti taka aron in ngai bel ngal mai le court lam thlenga ron soi kai ngal chuan atirin hlelom riau maya tin meichedang pakatan kom chuan kevin a kar niom taki ruangan charna crack park chunga chuan tol thana thlen zan khana munin aloin sei ve chi aboka chuwang chuan kevin a churin hlel masak berani lo theitalo ani ti chuan thu zo fia turin ani chuan an ko ngala rin hlel na nena enti taka atak sa pon lo chi klea aban vela hliam le pil om te chuan an mitala ngal zar mai hetiang hliami tol that tu te taksa hian om du khop maya an victim ten an loin ven alama an hampilin hliam te naw eng mo hi an nut sia ve fowa chuwang chuan kevin chu arin hlelom dan a super chho viau to ani ataksa hliam te chu eng tianga ti pem nge tiran zo chuan a thian te na thil choin tumna lama a shoot pilnin a soi maya anilowang ti ngot theini ri big lo ake kor hlim tirin a chon boran an le khera a chona chuan chu tiang deuh bok hliam te naw chu lom lea chu po chu a bike ra nuna tumna lama ati pilnin a soi le mai boka an shet du ber Kaytlin chungchang chu zotin eng tiang taka in sha thangian ni ti ten an zota kevin chuan chu ti taka in sha than ni lo thu soin vai ni thum vel bak an lein kom lo ni na soya a soi zel danin anin munun ber chu athi mani ni ninga nia khana nia chumi chum chuan khoya emokal tumina karina valamani ome a thian paina kalpuya an va shoi lai atanga an va thale thlengin a thian pa chu an bulaum vereng ni na soya
Chatakin anina an thale thlabak chuan in muzui to lo nia soin chumin nu in rin ni zinga chuan tunge ni hriat lo mi pakhat hian a ron kola meiche kut thlak ching tivelin a ron an khum chiam ringot mai ni ome chute in puringot chu ngai dan ani bik lova trong kampo du tuilu tuk lovina chang let vea tunge ron kol tu chu niang ti po hre ta chuang lo anua a meiche chua puin nun ber Kaytlin ni chu phone in a thil ton chu vasila ama Kaytlin ni ngei chuan kut thla ka lo pu taringot maya atnara thi ti soin dukle vung po atak saum nual ni na lo in soi ringota angai na shelo hlea biak po bezui ta lem lova angai dan ni lo chuan Facebook lama thil ton chu post ve ta nin ain soini chu post chu lo muin Kaytlin ni bial pahlui pakhatin ron be pop zui ta nge ngea chu pa chuan chu tiang deuh chia chuan Kaytlin ni chuan lo pu ve to ti te ron shil nge nge ni ome tol thana thlen ni in rin nia hun man dan chu ala soi chiang thei veka abulom tele hun man pui te po sein chung mi te chu nu chui tu ten an kom chuak le veka a thu sei chu diklo na emo in mil lo emo rin hlel zui chan tur emo eng man shetalova chu wang chuan Kevin chu an chhuat tir le tari phot ani chui zui tur ta na ming an chop chhuale masak ber chu mi pakhat adama tinia chu pa ming chu tu nena chang ma an hriat po ni chuang lovin an rin lelan kom zo chi Kevin a sei chu khania a seidanin chu pa chuan Kaytlin ni chu angai zong bon topa azar boy ne hlea Kaytlin ni chuan message vela ron ti boy ve sek chun in thu ne na lo sei to ni ome a biak lo don le angai sak lo don lain mani in ti hluma te lo vau ve thin boka chu tiang ril ru thalo le diklo mang midang nor bet du chuan thil thalo tak po ti du mai nu chui tu re chuan an ring ta dewa tin chu adam ming chuan voi khat hriat na po ni hran lova a main Kaytlin ni thi ma hun man pui ni an hriat an chop chho zinga khan a ming chu lo tel vereng to nge nge ani adam anen chuan in rin zan khan party na an tel dun nia senia tlang kam ti ti a phe chuan party na tang chuan an chuak duna croc park lama leng turin an chuak dun ti te chuta tang chuan adama chu ama chawin ron holea Kaytlin chu amai na ho tir ni na soi ti te anua khatiang thil khalo ti mi lo wila thatur ti te post ni soyoma ma se chung chu tlang kam ti ti tak takania anti ti ringot chu tran chana tling lova thudik fin fia the nge ni lo chuan rin ngal ngot chi ni lova tin anti ti hi chu do ta lo ni du phian le ngala chu wang chuan ama ka nge tanga thil sha fia turin adama chu an ko vele ta ani heti lai mek hian police pol dangin ruang charna mun kha han lo len dikrenga ZTE company sia mobile phone nung lampang chin chau hin chara apiale dewa chutiang phone battery chun charle boka ma se apoi mo berle nu china na tangkai tur a phone call pui ber chu mu turom tlat lo adama po chu chuan lam siam boilovin police station a chuan ron kalve maya anan chut chilaren rona kan thil zo tur chei ilom lutuk lo mai thea an han ti masate tea chuta Kaytlin ni thina chungchanga chuan hriat nei le nei lo chu tlang takin an zot ta pop maya adama po chuan athi zan khana in mu ngei thua phalova ma se anin komlai chuan mi pakhat amandai ti hian Facebook Messenger aron bitsena chunu ne na in mutur chuan Kaytlin ni chuan a kalsan le tamai nin asoi amandai chu ami ngai na zong ni lo thu po sei ngala ngai na lo we ti lo chuan chuti takin a hret chiang po di chuang lova Kaytlin ni le amandai po chu eng ang taka in kom ngen ni po hret chuang lo alo ngai theilo veringot po chu alo star ve Kaytlin ni nen anom lai ron ko sang tu ni wang mai po ni thei Kaytlin ni te chuan enge tian tum tin an zot lea adama chuan chu tiang zong zong hriat pui lo thuina changa amai ro chu Hyde Park an tia len chua mai tum angin anin soi tiro ala soi chiang thei thung chuta chin chu amule tamia lo nin ain soya an nen om ve midang puina thu soi chu dik ngei tian lo nem nge de vele boka a chen nu amandai nenin muturin in bia ti pon lo sei thei veka chu ba ka chuan chuti hun live vela Kaytlin ni na Facebook Messenger chang anin biak na chang poin a thu soi chu dik ngei ni na lang bok ani
adama chuan chumi zana len chu puiron som tu mandai ti chuan athi thua chuan eng motal sheta nei ngerin thu sei velea an mirin helte piangin rin hel dangan lo ko muzel ti nani tak berchu tin amandai ti ming shim chun vai khat shet na lo ni lo le peka amain tun naya chen kom deu te minga pan zo chumin amandai ming chu lo sei to a tun naya anin kom ti chu dik ngei ma se chen nge tak anga tun ma tang in kom chu ni chi chuang lova tun naya anin char thar ve deu chau ani mel ami ziala fate china ta na duam fashion lo chi lo ni te po ni mai thei Kaytlin chung te nen chuan anin nel lutuk lova chu wang mun danga in mu tum te po chun lo ni ma na le eng po ni se Kaytlin chen no mandai chan chin chu anan zir chiang le ta poi khoina te naw danga man thelo ni reng maya ti chuan rem changa la in chu khaisa chuan an man ta zai maya Kaytlin chung chang zo po arem chang ta phian mai Kaytlin Root ti me chia shanga em tin an zo chuan a shia chin thu le a chen thatakani chin thuina changa ka chen thatakani chin han ti kher chuan an benga verle ngal zar mai le chin ati ngal thei mai dana a chunga thil thleng chu a sha sa vek ti na ni theyangem ti ngai danan nei dewa a mai ro chu ani ve thung chuan anin kom to ngai miu lo wangin chu tiang chuan a sei tamai ni na in soya eng wang Kaytlin chan chin chu zot chiam ngen ni ti te zot leta Kaytlin chu a bo tian an shil chuan ala shemmi lo nin alanga eng tika bo nge alo ti hu mai nu chui tu de chuan a bo hun takan shet lo thuin an chang maya arwang an char thu chu an la soi du big lo nu chui tu de chuan a mandai hna chuan eng tik nge Kaytlin ne na in munun ber tian an zot lea a soi chiang thei che to lo na in a ma cholkar eng ni mo bera khana in mu thule akal na tur pakhata a motorina in thla tir thu soya tol thana thlen ni nian ngai inrin ni a khaning tin nge hun man ti tenan zot lea suspect dangan lo kom to tiang thovin ani po chona hun man dan chu fel takina soi thea ainga ma chu Kaytlin tel vena tur om lo shim nin alang chumini chuan Kaytlin nen Facebook Messenger anin bengei tian hriat thunan shil chuan awoi lo na samaya ami zia po ama aina do thelo so thlenin alanga Messenger anin bimmi lo ti soinanin andu phot chuan a Facebook account po mu tir thei thuina lo changa ma se en sakta lem lo chuan Facebook account engzat nge nei anti ta thunga ani chuan pakhat chawa nei thuina changa a profile name anan zot zui ngala Amanda Panda tinain dan nin asaya detective pakhat chuan chu ming chu Facebook lama chuan han search ngala ma se chu tiang minga in da chu an lo tamang reng khop maya ngai saklu tu lo hian atuai liam mai maya Amanda Panda doel ti hi niem a han ti sakya ani chuan ani lo thuina lo chang lea nu chui tu de po chuan a Facebook account share chualam chun tui pui vakri lem lova chu ti takin an lu pui thuk talo chuai chuan tlang takin inrin ni zan khan Kaytlin in chuak dun ti min an soi tlatani an han ti ta mia maya ani chuan thudik lo ani thu sei zui ve ngal inrin ni zan dar som bora de chuan ain lua om reng ti soin ain lua in kol tu an house manager poina fin fia thei tur thu sei zui boka ma se nu chui tre chuan a thu sei chu an la oi sak ngal duak du lem lo ama pon lo zo to Kaytlin neneng tikang yanin munun berti de chu anan zot non le ngata amandai chu angai dan ni to lo hle ti chiang ama ai chip chiar zokin alin munun ber chu abial panen an chuak tur dolarang lo anin thla tir chum ni na soya chu bak chuanin muzui to lo ti soin a soi nu soi non chen po chunin to thu phu chuak a ve ta piap mai Kaytlin ni an munun ber chu nang ma nge hinin an soi tlatani anan ti le chuan a soi pon soi zo ma in ani za thlak ngot reng alom kan house manager ti nai chu kol mai ro khamizan khan ina kom reng ti lo shil chiang theng cheu ati vele mia mai aduang nge chuan an kola a soyang chin chumizana chuan ina om renga music ring deuh tevina playa a chuak lo shim tiron nem ngit le ta chia
a buai thak zo le ta vek mai kamizan khan amandai nen chon messenger anin bian chuak dun ti adama le midang puinan soi chiang viawa tuna amandai chu ina omreng tian ti chiang le ta boxi enge thudik ni tang adama le midang zong chuan dot an soi ti na nge thilin thupalom zok ti hriat thiamala har hle enge moin nerem lo lai chu om ngei ti chianga thil tharon lan chu hun nga mai lo chu han ti thei vak pom ri talo ani nutsui tu de chuan ruang charna che vel chu zau zo ka dap that lea a hma aya huam zau zo ka nutsui na tur thil tangkai zon le chu thain an hreta chu ru man thar bozi chuan oktobani somni to thana thlena tanga ni nga na chuan an vadap thale ta chuan thorim na le anin pek na chuan ra tharon chuale ta a hma an la zon thlen lo china chuan thil poimo em main va mu chuak ta chu mobile phone pakhat a battery le a hnung chinom to lo a hmai ke deuh nuai hi nia an base ngein an victim Kaytlin Root phone nge lo nia ma se phone chu a chene hlea battery om lo wangin nung thei don lo ti chu hriat sa nia an du ber a phone memory le system record vel te chu en thei ni engem ti po hriat thei ni le talo ti chuan mobile phone expert ten a pat thar nen siam that tumin an be ta chara chu tiang e ma chen an be nu chuan a phone memory chu an la chuak thei ta hlau mai an mitla tu masaber chu thalak pakhat hi nia hanen mai chuan thil ro pui tak ni poina lang lova mishing pon lang chuang lo a mai ro chu thalaka chuan alak ni le dar kar chuanga poi khoina thlen zana lak nge nia chu wang chuan en liam ngot chi ni tlat lo chu thalak chu e chop dor pakhat malam thalak hi ni mai na langa an victimin hun nunga man na mun ni nge ala na wangin khoilai mun nge ti hriat chu tumin an bozi ngala ti chuan chu dor chu Kaytlin te chen na tanga meli vela hlaumani ti an hre thei ta ani nu chu de chuan chu dor CCTV video an mu thei te chu an la khom ngal zunga thala ka la khun dar kar langa tangin chu tiang hun vela dor le a che vela thil thleng chu an zir chiang le ta chara thala kan la khun vel taka chuan Hyundai Santa Fe car hring pakhat hi dor kota chuan ron dinga mi pa pakhat hi ron chukin dora chuan ei tur leina luta a hnu loka ron chuak lein kara bok chuan lut le tilanga ma se kar khal tu chu tunge ti hriat theilova kar number lang lo boka an victim Kaytlin mel pom mu turom chuang lo chu kar chuan thlak lai lo lang ani wangin an han chik deuh mai ania tu te ma se me lei mai te pon lo ni thea ma se chui zui tur thil dangan la nei lem lo bok nen chumi lama chuan in sorbing zui zen an tumta a mai ro chu vanei thak takin aya nu chui tur ko mu tu thazok an nei thei ta hlau mai mobile phone en dik tu te khan thil tharon chop chuakin digital khovela Kaytlin hring nun chu fia zokin an hre thei ta chu chuan an nu chui laia po pui nge yang tiarin thei a phone atang an mu chu danin chumi zandar kole chan via chuan Facebook Messenger ami pakhat Amanda Panda ti ne atang message adong ti lang thea ama khan Amanda Panda ti churin hel thua thun lo zot to ma se chu nu chuan anin bemmi lo ni na soi thlatani kha a mai ro chu Kaytlin ni phone atang zokin thudik chu aron lang chuak don ta ni mel khop mai chu message on thon tu chuan chumi zan chuan ti turaneyem ti ron zota Kaytlin chuan ti tu shan panei lo thuina lo changa aron betu chuan abial panena an len chuana kal ve turin aron som lea Kaytlin point lo rem tin anu dar kar chan ve velaron lam turin anin befela tin aron betu Amanda Pandai in ti chuan aru ka chuak tura shilin anni ne na chuak hoan ni ti chu ma ne na soilo turin atia with zuk tur chuan lo khilayang che LOL aron ti zui le bok anu dewa anin muna tur lampan chuan chuat thule kong sira lo ngak tura Kaytlin na shilna om lea alo ngak tu te chuan ole tin anin biak na chu atop ta ani chuin biak na thun an chir zo chuan nu chui tu te chuan a ma thun lo zo fia to amandai chu
kom non lian chak ta zek maya ma se chu message ron thon tu chu a profile han cheka thilan lo ti sual teu hle ti an hre chuak ta chumi zana Kaytlin som chuak tu chu Amanda Penda ti chu ni nge ya a ming tak chu Amanda Beneti kum som pasari mi ni ti an hre chuak ta tlat mai a man lorin hlel Amanda chu midang alo nia an minga in anawang le an Facebook profile name point an le zela wangin anilo zogan lo chui chiam mai ti na nia paisai lo puan lo ngok ir teu viau ani ti chuan Kaytlin ron betu dik tak zok Amanda Beneti chu anan chui chiang takngala heti hun lai hian Sebastian Dowela kum som pariat mi school kal tolo tuna McDonald's dora thok mek nena in kop ti de thlengin an hre chuak thuaya kabial panen kan leng don local vela aron ti pokha chu pa ngei chu ni melta ani nutsi de chuan Sebastian profile po chuan keu velea athalak then khata tang chuan har salo takin ama dor pakhat CCTV video an lo muto kar pakhat tang ron chuak dora thil valei tu ngei khani tian fin fiale ta ti chuan thilom zia chu aron lang chho shet sheta ain zom lo lai te po arin zom filve tiel nin alang Sebastian de chena chu dor tang hlavak lo King Hill Avenue ani tian hre chuak thuaya ringal rup du lem lovin anin level in fiat tura rukin anin tirma sapota chuta le anin bulgara cha chuan video an motor muang chia Hyundai Santa Fe shinglo in hung chu an va mule tarup mai video mi ngei khani tila fin fia thei chelo ma se thil ronin mil chho heavy dan chu han phur pui viau lo na chi ni to lo ti chuan November ni somni pani in rin ni Kaytlin thir changa chol kar khata che chuan Amanda Beneti le abial pa Sebastian Dowela te chu a sang ve in an manta thu zo fia turin station laman shuai ngala Amanda Beneti chu a me chia zo gani boka poirap thak takan lo khoini phei chuan mani in thiam lo na le hlau na nen har salutuk lovin ain pon main beisea ma se an beisea ngo zong ani ta hau lo mai hlau thon chu khoilam anui verrenga zamna chete po mela lang lova nuamati zoki moti mai turani aming le kum zatte anan zota limdeu hian kum som pasari mi ni thule chumini tak chu a birthday ni thute a soivel hama tin an man chan chung changa chuaneng ma shira nei lo thu soi boka kutkol min bun tir dana hian a serious ve melre uchukati te ti vel mai ani nutsui tu de chuan evidence nga mozat an hai chu to thule ama rin hel na chan po thatok takan nei to thu anan shila tin adu phachuan ukil roi thei thu an shil ngal bok ni som pali zir top ni zan poi khoina thlen ma zana khan eng tingin nge huna man tiran zota chip chiar zet hian a hun man dan chu ala soi thea chumi zan chuan Sebastian nen movie an turin an chuaka an fa thani mi chu anu nen an kal san nin asoi dan chuan The Girl on the Train ti movie an tuma chuak an nia tlema an tlai deu wangin atir lampang phei chuan en man lo nge an movie en a top nu chuan Sebastian pa Jeremy te nan leng phei lea chutan om lai chuan jinglam dar thum vela anuin ron kola chumi nu chuan an hozui ve tan in ain soyani a trong dana a kon fi lea do the soilo nin alang a mai ro chu zir top ni zana an hun man dana nan zo vel de chu a chai kol na ma shoyang vel chawania an du ber zok chu atuk zan inrin ni zan poi khoina thlen zana an hun man dan zok chu nia ti chuan pe hel kwal tolovin chu tak chu anan zot zuita chu ta le thilmak takalo thlengta amandai chuan amma zir top ni zana an hun man dan alo soi to chu inrin ni zan zok ani thu soi tamau maya azan chu a hai nin ain soi tatlat mai a hai tak nge engama thup tumenen buat sai lokanga chu by heart cha chungai to lem lovin ron soi chok ve top ti chungai to tham takanita amai ro chu
nor ngal rum chulan tilem lova a thu soi chu dikani chuan inrin ni zana chuan Sebastian anen movie en duna an in puya an leng koya chuta tang chuan dar thum vela an ho tiani ta thil om lo poni chuang lo a mai ro chu Sebastian a thuan an zo fia ve chuan thil ron nok chole tatlat mai nok tilema investigator de tan chuan nok thachinia tuima zok chuan do tan soi ti chiang turin Amanda in rin ni zana hunan mandana soi zong chu Sebastian chuan a sheve mielo nin alang tatlat abikin tol thana thlen mani inrin ni le pathian ni bora hun mandan de chu eng mangai tua chwa thei tolo thu soi tlat maya akim da pai soi thelo ni poin enga matal soi kan rem ti sakang che anan ti ngel poin a soi thei tlat lo maya amak da dang dai viau ani nu chuitre chuan do thei takin tektik dang anan apply le a inrin ni zana chun movie te in lo mo in lo enani chuan hriat chuang e om chu ni mole tin a thoi devin anan zot le a chu vele ani chuan i soi ta ka chuan The Girl on the Train ti film kha en kan tuma kan en time kha a han ti koi le ria chu tianga thil chiang lo taka soi chu an misual dop ten an chin fo nakina an thu soi in mil lo om huna in soi mam le hisab an ti fo danani tian sha chianga nu chui tu de chu tiang hanin chan bum vela chuan an duai bi khau lo a main chu film ngai chuan en dun ti amandai khan lo soi to ma se Amanda in film en duna soi chu mi film chu ni hau lo an ti ve tatlat maya Sebastian a po chu a buai ta nakka renga a bial nu thil soi ne na in mil lo palang ti hlau ni om takhian chu film chu en an tum nge ya an en lai o mero angai tua chua thei to lo thuina chang le a malukan film en dun chu han thei ngil na man hi om thein nu chu de chuan an shelova pakhatin The Girl on the Train kan en dun ati line pakhatin kan en om ka shelo reng atisia an thu sei chu ain kal chanta ani amandai thu soidang movin en zo Sebastian pate nan kal nia soi poka man ruanan manglea inrin ni zana chuna pate nan lengem tinan zot lea chu po chu soi chiang thadu chong lova kal chun tuma ma sen kal ta chem ti chen lo thu bukita chang lea abial nuin apate nan len thu sei ngei tinan shile chuan ka shave chelo ti chawin na chang ani chu mai ni lovin abana chuan hliam le khem newom tian lo murukiau to boka chung hliam te chueng ti lo nge tinan zo chuan an zo te ne na in fiam na lama hi apem ni na soya chu ba ga chuan apem lian deu chu chemte ta hriam na lama a zai pal ni na soi boka nu chui de chuan chu tia chemte chung chang ron sei chua chu an tui pui zual ta hlea ketli ni kha chemte manga tha ani mio wangin an mi do pa chu ama le ama in kheng bet mek ti na ni thei tlat ani ti chuan chemte lom ve shim nge ti ten an zot lea Sebastian chuan a lom bon topa a kolek na sat thu sei ve ngala a inan dapna chemte chi sang alen zong le pian mang inang lo tak takhi an mutsuak ta nual rengani amai ro chu chemte kol ringot chu poi khoina ni chuang lova chunga chemte kola te chuan an victim ne na sui zom thei tur thil cham bang om lo ni phei chuan chang kaina nei tam vak don lo ani nu chui tu de chuan an suspect amandai le Sebastian atein ngai zon borok chu ang tak nge ti hriat tumin an panin kar thil sang an zot chole ta chumi ko ngai ro chuan anin lungrual fuwa a mei che zok amandai chu arorel tu zok ani tia chianga ama ngei poina phalo a bial pa chu mel thatak ani wangte a thien te chu mei che de ovekan ni baka ama nen ngei po chuan thien anga bulchan ani wangin a thien te po chu ama lu alan tuan ni thei tia hre chianga chu wang chuan thien kom shim hi arem ti vak lo ni na soya Sebastian poin a bial nu ngam lo zia chu phalova a thin rim chang phei chuan kuta thlak pop zel mai nin a soi nge chum khat phei chu anna ko ru tliak khopin kuta lo thlak to nge ni ome mei che Thikthu chia chung chang vel fiam thu chu a Facebook page lama po amandai chuan lo post nual to a
a Thikthu chiat zia chu ama point hrianin alang chunga thil pawh zinga chuan nu chui du ten an mit la em mai thil pakhat an hmu chuaka i taksan hmu thei chawin tual tha na niang ani lo chuan mi bo bak ni theilo ti hi lo postela chu ringot po chu rin hlel na ti zual tham tak ani chu ti rualin fin fian na fia fai fek fukan la nei theilowa ama lain puang lo boka chu wang chuan do thei takin in tal o tir tumin thuan zo zui zela amandai chuan in rin zana The Girl on the Train ti film an en thua soi khania chu film chuang lampang nge engtin nge thon thuakal engtin nge top ti ten an zo thut maya soi tur mu mala sha ta hau lo maya a to pa phei chuan a mu nom lo re utuka en poken mu mal lo te ti ta ringota mani film en kaldan soi tu reng han hriat lo mai chu a oi hian oi lo hul huala he film ngat phei chu a mu nom te reng nen oi lo turu ni top mai ni nu chui tu te hian hei lo poi malak na lian tak men lo nei le reng toa inrin ni zana an kalna nia soi theatera chuan chu mi film chuan chuang em ti ten lo chian vek toa zandar som le minute som an chua tran tian hre chuak toa kal tlai deuh anga anin soi wangin dar som nei chan ve vela thleng turan an ngai ruat sina chu chu amandai poina dik thokata ngai ve boka ani chuan chuti hun lai vela theater kongka CCTV video in lang nge yang tero tin han dai khal masale te ya amandai chuan an lan ngei tur thuina chang vele maya ma se owa chuan doi o lang tran ti hai rual ani lo ani na taka chuan chung CCTV video te chu uluk takin an endik vek to zo khilo nia Sebastian aimo amandai mo reng an lang lova chu wangin anin soi hun oma chuan movie anin an kallo tia chiang ta em mai ni chuti chung chuan amandai chuan movie anin an kal ngei ni na la soi ve trang thowa ani chuan eng tin nge CCTV en lan lo thei irin ti bo them ni te anan ti vela ani la chu kan kal ngei alom tin ala trang ko ve tlat thung abil pa Sebastian po chu tiang deuh tho chu nia amandai nen chuan hun dang daya an kal nia in soilain dor kota CCTV video a khan kar changa chuk lai le dor thile le lai khan lo mudai toa do ta soi ti chiang le tlat nu chui du chuan an mu chu ma nge ni thute chulai muna chuan an kal ngei ti chian thute kar khal tu chulang theilo ma se amandai ni ngen rin thute nen laman an shil takel maya a mai ro chu Sebastian chuan chu tiang dora kal thu po hriat chian to lo thule eng ma chiang taka hriat to lo thule soi ve tranga chu tiang khopa chiang a video nen lama an chop chuan nu po eng ma shelo wanga lain soi fo mai chu an oi to lo na samaya a shelo derani ti chu chiang thoka thlein nu chui dre chuan an ngai to ani amandai hna chuan ilau thong reng em anan tia ani chuaning ma lo thona nei lo thuina lo chang le maya ma se investigator te zok chuan ke chu ni la ka hlau thong to tang anan ti ta chu ta le amandai tan hlau thon chan tur tling tak evidence an nei to de chu an chop chuak tarup porup mai pakhat na chuan khamizana Sebastian pate na kal anga anin soi khado tania an kal lo shim tin lo fin fia vek to chu tiang bokin an kalna nian soi movie na lama ponom lo tian ti chiang to a tin an kal lo na mai ni lovin khoi angian kal chi ti pon mobile data trin an lo chui chuak dim diam to boka an chuan na Santa Fe car hring chung chang tele abial pa Sebastian ngei pon man to thu te chu an shil veta ani a main Sebastian hian Kaytlin thi thu chu social media chang chawa shave angi nain soi phota Kaytlin po chu mel shira ni lo thu soi boka ma sen nuwa ve ka chu mu to thule nawan nei tuminan fa painin dam doina ron kal tia sei chuak le a ma se shan pa taka in thian tha ni lo thu soi bok nu chui tu re chuan in thian tha tak ni si lo eng wangin nge dam doin thleng an naute en tura ron kal si ti ten an zot le a chu ta chuan abial nu amandai nen zok chuan in kom thin ni na soita ani
ani le a thian nu thi na chu aman dai chuan engangin nge ngai ti ten an zot le a chuti tak chuan a turna lem lo nia hriat thu Sebastian chuan a soya chuta chi chuan nu chui tu chuan rin dan pakhatan nei ta deu aman dai Thikthu chiat jen lo hretwa Sebastian le Kaytlin chu amit ti kham zong dewa anom phot chuan mani thian te po khoi du mayang tian ring ta dewa chu wang chuan chik zokin Sebastian hena chuan Kaytlin ni nela anin kar chuan an zot ta zela an lo in strangiguis ve to reng rengem ti ten an zota ani chuan chu tiang lam chun la hoi chin mi lo ni na soya ma se khati an nau te ron en ni khan Kaytlin chuan chelawati thu sei chuak ani oma ama Sebastian chu I ha te lu nen ila chelo reng thu ni ti velina fiama chu chuan a mandai chu ati thinur hle nin a soi ta chi ani chumi chungchang te po chu amandai chu an zot velea anaw nei dam doina ron kan chum chuan Kaytlin chuan a soi lo tur tam taka soi ti chu phabik lova I fai Sebastian a fani mi lovang te polo vati ni ome chuti chungchuan amandai chuan a thin rim lem lo nin ain soi le tlata thun zo fialai ngei po chuan ami zia dang lama om mi lo chuti tak maya mel le mi zia dang lama pulo thei chu nu chui tu chuan makan ti zok hiala kum som thum chuang chu tiang mi sual chui na chun lo thok to a arin hlelo wanga thuan zo fia zinga an ma ni tian niamo ni lo emo amandai ang em a poi khoi na rap thla kan soi pui chunga danglam lo lutuk le enga ma ngai lo chun la tong ngai lova chu tak chuan an rin hlel na ti zuala atol thina lam aya tal chu dan ringot ngai to le riru lama in bot sai thatak nin alang tlat ani chutia thun zo fia mek lai chuan nu chui tu pol dangin an che nai nan lo vedap ve mek boka thil mak deuh deuh common lo deuh deuh muanin be sei lok lem lo thilan va mule ta treu mai an kalchan Kaytlin tual thina ne na han ngai ruat phei chuan in zom na rap thak taka nei long mo ti tur tam takoma amandai not bo thuin ziak ta chu Ramhuai biak na lam hoi nia ngai thei tam le chumi chungchang chu Sebastian hena chuan soin Ramhuai biak na le doi thil vel chu a boi pui thin rengem ti ten an zota ani chuan engam chang chuan a boi pui thin hle ti lo soi ve boka ama amandai ro chuan eng ma soi chiang du lova setanai bm ni han seite an ti point be mai thei lo mai thei ti vel bakin chang du chak lo an hual chep don tak tak ni ain hria chuan thilin zom lo deuh te soi kwala man thei na khopa chiang in eng ma soi du hau lo chu tiang renga han chai boi mai chu investigator te po an ngai dana ni big to chi lova mani in da poimo ber bidang chu ma ayan yem le fing lo zok mo vek chin in an shedeu toa iduang ang chon min wa han chai kwal don lo ruaem an tiril rau to mai chu tual thana po chuan ain nam noi nge an ring hetle toa poi sak nei lo a mele nang aya rap thak dai a thil ti a point thiam lo na nei mi lavanui liam mai thei muin an mutlat to ani Sebastian a zok chu pu du mai an rina wangin tol that tu chu ni thei mai long mo tinan an zot ta top maya ma se ani thelo thuin a chang vele tlat thung thei top chuin an beizui zela an ngai ruat na le thil ni theinian hriat te chu eng matal soitir tumin an soi chuak pop to maya I chen nu tharau chu setan hena in thoina nin hlara nakin loka in fanu ngei po hi in la hlan le du mayang an han ti rup maya a fanu nge chuan ariu ru po khoi ve deuh ni chuan alanga nu chui tu te tan zo zui rem chang tak tur thu soi chuakin nau sen tharau chuang ti na mani lo a ti ta hlol mai chu chana chuan Ramhuai biak nan mihringa thata a tha tur po nau sen ni lo puitling chin nge ani turani ti lama kok thei ta tlat maya a chan na zu zi chuan Kaytlin tharau chu thok thabi kem ni kumeng chin nge in thoinan chuan man thei tle rol thi sen chu nau sen thi sen ain enge that bik na ti velan zot zui ta shep maya ani po chu boi deuh nak toa ka shelo ti vel bakin a chang du to lo ama thu zot tu detective ok dala chuan a trong kampo du tui to big vak lo tual that tu
dot sei mangini ti ka chiang khop mai ti chungin a chua sana thu zo fia chu midangin an ron chhun zom vele ta aron lut tharpa chuan computer forensic expert ani thu seina hanin mel shet tir masate te a chu ta le ani po chu a duai lo rem khop mai anni department lam chuan amandai le Sebastian ate in biakton message zong an lo zir chiang vek to a Kaytlin tha dan turan rel na nia ngai thei message po an lo mutsuak nual to hi lo nia ani chuan chiang zet hian tunlai mobile phone na tho dan te an shil fiate te a signal man na tangin khoi mun atanga man nge ni ti te chui chua vek thei ti te chiang taka sei fian nuwa ama amandai phone te Sebastian phone te le Kaytlin phone te chu an zir chian to thule poi khoina thlen live vel khan chung phone pathum te chu mun khata nom khom vek tian chian to thu soi ta mia mai tuali thatem ti hi kan boina ni tolova engowang that nge ni ti che kan ngai to chu ni to chu nang che a she chiang tuini a ti ta chara a thil soi chu a chiang thokhat boka amandai po chuan thil lang soilovin ukila du thu sei chuak ve tange ani detective pala chuan thil ti om takani tin a confuse ya an nem het zuile saka chutiang de ubok chuan Sebastian a point ukil nena soidun tur thil nei thu sei ve ta ti chuan an pani chuan ukilan nei theinan man la tangal ani Sebastian chu atak san dik tur shoi nia a fingerprint tlak sakin atak sa hliam om te po en dikani boka chumi hnu chuan ama zokin detective pakhat chumi dang lova in biak pui du thu sei le ta amma ka chuan amandai zok chu Ramhuai biak na thila in nam noile a boi thlak zok ang khana soya tu nai ro chuan a thil soi dana in thlak ta hlok mai poi khoina thlen dan chu hriat chu hria ma se thil hriat chu chiang lo lutuk ni na soi thung thil mak tak le hriat thiam har tak soi bel zuin chu poi khoina ronin tran na bulpui ber pakhat chu ama chunga chuan misang pahnih an om wangnin a soi tamau mai le chu ni na dik tak chu amandai po chuan a hriat pui nin a soi boka ami ze pakhat zok chu midang huat na khat poi khoi chak tui ha le nun phung pa ngai kho sa thei mi lo ni thu soya enge mo chang chuan ami ze pa ngai zok chu bo veka ami shinga rap thak zok chu ron chuak ta thin ni soin a thil ti po shemu mal lo khopin poi khoi chak na ron nei ta thin nin ain soi chu ti rol chuan a thu soi zong chu oi ngal vek chi ro ani lo mai thea poi khoi na amo phur dan sin ti ne patum wang le ril ru boya nga in lan tira tlan chiat na tura dap lok na po ni ve thei eng po ni se a soi turang ang te chuan an soi ti rezela Sebastian chuan ama mishing cheng pakhat zok a sual zok chuan hmingdanga nei thlap nia soin Drake ani thu soi mau mai a Facebook post pakhat an hai chua chuan voin chu kan ni man to duam berani ka ti lain second thum vel chung le kian kho vel mishing cheng zong i vi hlum vek cha khopin ka ru hi arin thlak thu thin ti hi lo posa mimak tak chu ni ve shimani mela dot hlom top chu soi big lo nin alang chu mishing na chini chu amandai poina sha thiam veka a big dan po sang thlap nin a soi bok ani alan dana chuan a sual zok le boina bul per chu Sebastian chu ni mel ta viawa mase amandai po chu a fi hlim bi kan ring chia chuang lo khatiang khopathil rap thlak takan soi pui chung zong khan voi khat ma poi ti mel le tuar mela pulova anui liam vel mai theni chumi chung changa chuan Sebastian point amandai mi zia chu makati thu sei ve thova chumi zan thil thleng po chu a thlen dan takla soi chuak chelo ma se pha boi tolovin a bil nu po chu tel ngei thu te a hnu lama po bil nu chuan in chir neng man nei zilo ti te soi chuak ve ta hiala ama chunga ngei po na satakin en lectrina a ma lo soi to in chunga thu zok ti satlia mai ni lovin ala karo rel tu le thu nei tuang mai na chachin ni na soya a thu lo chuan in a tang puina chuak ngam mi lo ni ome ami ze pa ngai chuan eng poima khoi lo turin amandai chu veng thei
mà sẽ mi sẽ thalo dọc chuan a thalo thiang ber kha du ve tlata amandai mi sẽ sual thiang ber chu angai na tlat nin a soi thila soi pop taboka chu hun rem chang chu lain detective chuan khamizan khan eng tin nge an bula Kaytlin chu lo tel ve mai thei ti han zot zui ngala Sebastian chuan thil thlen dan dik tak chu hriat chin har sa ti toa chiang lo de roi na la hre thei ni na in soya a soidan chuan parkan pathum chuan an kal ho ti chu la hre theia parkan omlai chuan eng thom nge po hriat chialo han ri deuh dup hi hria awa hoi phei chuan le Kaytlin ni lo let reng chu va putam mai ni ome thom noeng ma halova Kaytlin ni omlai te tisin in a bual khat vek ti te chu ala hre theia thil thlen dan kim changero chu angai to chuak zo to reng lo nin ain soyani a hnu ni hnia amandai po chu au kil hruain nu chui tu te nena in kom that le ron rota tun chum chu thil soi ron thlak mai ni lovin ami zia po mi sang hlak angani ta a soidanin poi khoina thlen zan khan pizza hut dora a thona hmuna tangin a thian te mission shan chu len chu pui turin a som kwal mai maya chung zinga chuan Kaytlin chu alo rem chang ve hlau maya atira chuan hlim dewa in koma len chu mai tuman ni ti chuan anin tiamangin kari dan chuak hota anin bullok dora thiran lei koya an tlan chuale hnu chuan Crook Park an chei that thu te an la kalmi lo thu te chu an soi hova in rot phur chopin chulama len chu chu an tumta ani ti chuan hun rei tok tak chu pak le che vela chuan an tei kwal mai maya chumi hnu chuan tlang pong mun rem chang dewa an thu chola chulai hmuna chuan an sual rong bol rap thak tak chu a in chanta ani chutian thut ho reng lai chuan Sebastian chuan message mangin in thoina tan an thian nu chuan du thu soi tamau maya atira chuan amandai chuan alo hniala ma se apia dewa Sebastian chuan a hruai sanga thingbung hi pein Kaytlin chu voturin ati tamai ni ome ti chuan thingbung nen chuan vapanin Kaytlin chu a vota a mai ro chu aril rula min chialo nge ala tim deuh te poniang a vona lem lova Kaytlin chuan angai na shalo takin tinge min vuak ngota aron tia chu vele Sebastian chu ron tlan phein le aron bok thua aron rek betta amandai la chuan enge ti turber po shelovin asira lo ding khong ringot nin ain soi chuti lai chuan Sebastian chuan a ipte tangin sirin chiron phora Kaytlin ngonga chuan a vitta chu atal lo nan le na po shed lo na turnin asoya ti chuan a soya ngein Kaytlin chu eng mo chen nuwa chuan azal tariai riaya che turom talo Sebastian chuan athom no chu phel sakangai ni na soilea athom no nen chuan anin thoina chuan pomdon lo nin asoya heta an atile thini tu tingen ni asoi chiang lova tu te hne la nge in thoina chuan lan ti pon hre chuang ri lo na in poi khuina chuan a tel ngei tero asoi chiang ta chu investigator chuan tok mai an ngai ria atu soi pot chatalo in rol boy chu trulan tri lo amandai chuan sei chun zom zelin chuminu chuan Sebastian chuan chemte phora a then nu chu vitturina tilea ani chuan angam lo thuina lo changa ma sen thalo chuan man chuan ni dona wangin thange nge chu ngai ni na soitlada ti chuan ama Sebastian bok chuan chemte chu kengin Kaytlin chu awa vitta ani amandai chuan en point ngam lovin amit le bengte a hup chon chana hiamna taka tur chungin Kaytlin chu aron thole tamaya Sebastian chuan a bo thulea thei topin lo beilet venin alang ti chuan engemaw chen hnuwa amar om tolo thu seitanin amandai chuan a soyani nu chuidre chuan atu soi chu eng chin nge oi tur tian hre thiam chia lova a soidan manga chuan eng kim chu Sebastian ti vek ni na langa ma se filim tumin ama chuain soi bo char poni thei tian hria chu wang chuan engemaw thil hriat sualemo hriat kim lo nei lo mo kut thlak na chu ni lo tel vein chemte hial poi lo hmang ve lo mo tin an zot non le khera
aman dai po chuan thei ngila mual chu nei ve thei thuin lo chang vele maya asoi zel dan chuan chumi hnu chuan Sebastian chuan Kaytlin phone chu thiat darin aul chia anwa mu chuale na hmuna khanan paidar ta chu ta changan ho hnu chuan Sebastian mi zia chu ala maktel tela an tol thana chu rap thak te lul nen chu mai po chu du to lovin an thil ti hriat reng na tur thila lo hon reng maya aip te changin sai dum te ro te hiron phora a chung om chueng dang ni lovin Kaytlin thi sen nge ni thuasoya a thil hon chu eng a han en chianga arong hi dik chia lo chu ni ala ti zui ni ome chumi hnu chuan bedroom a keng luta eng manen cho polin bura khung sanga chu tiang bur chu dang po eng mo zat ania number pain a chin chia thlap nin a soi nu chui dure chuan amandai thu soi zu zui chuan Sebastian po chu an kom non velea enga ma chena an thu soi chu in an lai ma se filim zok ni tumin anin pu tona abul tum tu le ro man na siam tu a nuk chat tu ni lo dalan zong ve nin alang Sebastian chuan chumi zan chuan chemte pai nge ti phalova a chemte paiang chi po chu an ina chang chuan mu chuanin chuda chuan Kaytlin thi sen po kai nge ti fin fiania ma se tu zok nge vit tu tian thu soin mil talo ani amanda in kut tho ve mi lo anga in soilain Sebastian ve thung chuan ka vuan beta aron vit nin ka sia ati ve thunga athil hriat chu chian to lo dewa wangin thilom dan chiang takena soi thei to lo nin ain soitlat achem te chu hriam ema wangin victim ngonga han zai po chu mei chetan po thil harani lowang atibok tin inan thlen nuan om zui danan soi poinang lova amandai chuan in bezom vaklo le athil cho pol boy puitang khana soya Sebastian ai ro chuan amandai chu hlim hlea nidang zonga in anin kar po that mel zoka an zan mu po zandang zonga in noman ti hiam hlenin asoi vetlat amandai na thil cho pul chungchang soi po kha pha chuang lova ma se akut hlein rabing alcohol le thil dang ho deuh tewa cho pol satlia mai nin asoi thung tin tolan thalai hian amandai chuan arabar kut kornoi nok ronga bun thlap nin asoya adikani chuan tual that turin ain ring lok thale ti nani dona ain sengot ai chuanen rol thuk ti nani theitlat chu thu chu amandai chuan an zot chiang lea ani chuan engkut korma abun lo thu soi vele tlata Sebastian chuan a hnu zela amandai om dan po soin Kaytlin vuina kala tum tral nin a soi le zela ala nai vai ema wangin kal lo turin lo khap zok nin ain soi chumi chungchang an soina message po chu mu chuan nge a adik nge nin alang eng wang an mi tha vuina chuan kalcha khat nge niang tian an zo chuan a chana shabik chi lo nain nuama tin bera hriat thu soya tin Kaytlin thalak chuan a t-shirt tha chung nge kala du nin a soi nge ani tual thana thlen dan an chiang thokat towa poi khoi tu a porin hlel tur danganom tolo nin alang chuti chungchuan eng wanga chu tianga cheta mai ngen ni ti chun la chiang hlei thei thlat lo maya in thoina thil chu lo ni tak takem niang ti chu la ti chian chulin an hria Sebastian chu ain chi reng em tin an zo chuan chuti taka in chirna nei lo thu soya nun na lak po chu eng te wala ngai lova chuti rol chuan mishing nun na em han lak chu tha ti lo thu soya amma lo sei to ama thunun tu drek ati chu engang tak nge ni hriat chuan an tuma ani la chuan chu tiang anin biak lai ngei po chuan om vereng nin a soi le mau maya police in thun zo fialai de chuan alo nui so lenin a soyani chu drek chuan ama mai ni lovin amandai po chu a hruai kholo hle to ni na soile ta zela a ma thlaing mazat kalta khanan pani chuan in bepop vea amandai chu thilti thena engamon nei ve du wangin ramhuai ho thu moya chuan a kun ve ta nia hriat thu soibok ma se drek a ti po chu misang ni lovin ama Sebastian tho mi zidang puom lai ni na soibok sia thilom zia chu boi noi maya
an khosak dan chu amak ani top mai ni amandai poina bial pa thu sei chu a phavek big chong lova dreka anga omlai chuan kumsang kan zani lamdai to piang shem muna chuk zetaram huaite nena in rem siamaron piang non le tangin ain soya ovei ni ovei thum vel chu tiangaron piang non le tongin ain soya ni hatia ma se chu tiang chu nalowin soi rengem ti Sebastian anan zo chuan chu tiang thu chu atan thil tharani thule ala shet ngai lo thu sei vele tlat boxi amandai chuan a bial pa chuan khosak dan mak le rap thlag ze chungchanga chuan pu vek ma se ama ngei po chu thuk takain mangvea sheta nei ngei ni na langa ama khan nau sen tharau chu in thoina na tlak lo ni na lo soi to nge ni kha chu tianga soi thei mai dana chang chuan ama poin nenga ma chen chu sheta neya je kaimo Sebastian ay moinan ti tiro vek chu ni lo ti shet thei tlat ani tin thu nei tu ten na hian shem hun polo fang to nin ain soi nge ya athil soi dan vela chuan tu ten na changa shet chone mo mai ni lovin ama nge na mu a soi nin alang tlat maya a chian mel riau ani tin Ramhuai sol de chuan thil ti theinan pe thein nia soin taksa chen phalna pek to chuan an cheng renga an du danin an thunun to mai thin ni tein a soi ve to boka ama 2 sei tur nei nual tia hriat tat ani anin an dapna tangin thlaraw le Ramhuai bikna thil tam takan hmuchuaka chu tiang lam kai noi thu ziak te chu chi sang tam takomin Ramhuai ko chua dan lamin zianate an nena in thoina hlan dan kai hroina ti te ni nok maya how to Ramhuai bia ti buang chi shim chu an nga viau ani do thei takan dom na chuan ra tharon chuin at topa chuan amandai chuan an poi khoi lai chuan kut kor chu bun ngei thu sei chuak ta ma se chu po chu abial pain ti tura ati wanga bun ni nain soya at nuwa halaral veka tum ti te po sei chuak ta bok ani chu ti ni chuan Kaytlin thina chuan mon phur ve ti na lo ni ta eng ang shem na nge phu ni anin hriat ti tian ma ni ngei chu an han zot vele mai maya an khosak dana chuan an ril ru buai mo ti mai tu ni to ma se ma ni sahim na tur ngai to ko nga chuan amandai chu ala fing fu loya poi khoina hmuna vereng chungin eng ma sei chuak lova chu wang chuan shem na eng mo chu tur ve nge ya phu ti te soya ma se no sen pom lai ni wangin an fa pa shem tel na ngani dona chu wang chuan zalen zog in lama tan tir te po thil om tak nia hriat thu te soya at hluak khanin vai virvel dan chu thazong chuan mangse ni tin rice artui chip chuan ei thei khopin house dei to mai theini chu ta le thu zo fian du tok don hmaya chuan thilarap thak zet mai ron phor le ta a soidan chuan Sebastian chuan kuma top mai mi pani talin thoinan thalian ngai ni na soya chu tenga ni lo chuan kum top rolin shem hun laman nuk liam lenga in tlan chona tur thlaraw hroi turan nei don lo ti ni ome chu wang chuan a tha tur om mi zon pui turin atia ani chuan a hmel hriat te zinga mi beidong damreng po thalel to lo ni in soida chu alo ko mu to ni na soya chu tiang mi tha chu midang thai chuan a zia dewa ngai ani atira chuan a ti du tak po ring lem lova ma se Kaytlin ni tha che khan awang mai lo ti a hre chiang ta ni in ain soi chu tiang chuan Sebastian chu abul tum tu zoka a chua ta zara a mai ro chu ain lan tir anga kut sil ngot the ni lo zia chu a chung thu rel hun nga ga tan na hmuna alang chiang le ta correctional facility a tan lain an poi khoi chu in soi theina na lo mang na samaya Crook Park kilar ti minglemin voin alowin labon turu raja viau thina ni ome ron lut tharano mapiang in tungeni ti alowin hriat tir thuai zela athil tia chonin chirna nei lo chu soilo ain ti thei pui ham hle tia chiang atan pui mei che pakhat phei chu khanu ka tiang khani chunga ka ti ve mai turasin tin lo vau ni ome chum ka chu Sebastian le khathon tura ziaka chu da chuan ama chu bul tum tu le ro man na siam tu berani thu te chiang takina ziaka ma se bial pa ne na thlen main
veng tu ten an man chuak ta hlau maya ma se nu aman dai chuan chu le kha chu Sebastian an shem na nep zo ka tor thei dan tura arwa man na ni thu sei chuak le a ama zok chu bultum tu ni chuan Sebastian a chuan shem na nep zo ka turanga ani chu mai chia ni ba ka nau pom lai te lo ni le zel boka tin poi khoina thlen lai hian kum som pasari chawla ni boka wangin a shem na chu analu tuk lo zo kin a ring ani an khosak dan tele engang ril ru chiang en put ti te chu chiang taka hriat thiam mai thei poni lo chuti rualin Kaytlin ni that tuan ni ti chu chiang to a chu wang chuan ro rel sak mai lo chu ti turom talo an poi khoi chu rap thlakin shemna na ber tuar tir po phu viau ma se an kum enin kum som pasari le kum som priat chawan la nia court chuan an nuna in siam thatna chansan la nei thaina nga ya mishing na zona changa thirin zangai na lan tir thain a hria court thuron angin an pani ni chon an thu boi chu beile lovin an ma ni shemna tur ngai to ni zuita ani kum sang ni som pasari me thla khan Sebastian dawela chu dam chung tang tura ti ni ta kum som ni chuang sheta tan nuwa parola chua dil thei don ani amandai po chu kum som ni panga chung tang tur shemani ve boka an tan hun chu tang zo po ni se kum som ni chuang oran nin chualina chansan nei ti na nia an shemna tor hi ke ni Geronimo investigator te hian kan pompui nge nep kan ti nge na lu tuk kan ti zok ti te comment section lama han soi zui teang Kaytlin chung te chuan an shem na hin ne pan tin an lung oi lo hle ni atop nan thil pakhat han bel le lokila khatia tolan tha don zana Kaytlin ni an phur chholai khan aman dai chuan Kaytlin ni phone chu an sakin dor ko ta signboard in tar vel de chu a thla mai maya kan len chua hriat ring na tur ati ni ome chu che chun sui tu ten Kaytlin ni phone a thalak mishing po lang lo thalak ze nei vak lo an mu lu chui bul chan nan an man ta khlau si kha alo ni ta ani kha thalak pakhat khalo la kher lo se chuan chui chua pon har le zol mai thei thodik chuan lan chua khuna nei thina sual hi thup hlen thei ni ngai lo poi khoina an hlen chua ma havin man chuan ni na tur kong an lo sil sa der to ti na ani ole khati zong ka tun tum Geronimo channel a crime video kan ti chua thei chu alo ni le ta ngai nomin lo ti le nge kan be sei in zawai in tuk chua nuam choi tui mut tui mang chale vek hule